Vântirhkohte Chungchanga Thutak Bung nga na Vântirhkohte helte no chua le adama le evi te tlukna vana indo na atopa miswal pa le alamtang te chu ama pathian laka walau takin an hel thleng khan Christian setena chu akal sualna rap thlak taka mintumin vanro relna alo thok reng to ani Krista vansi peite hau tu pa chu helna tudai tura ruat ani tichuan vana indona alo oma pathian fapa vanlal fapa le Vântirhkohte omte chuan hel hau tu pa le atran Romuanpuii te chu an beya pathian fapa le Vântirhkohte dik le rin omte chu an ding chang ta zoka setena le alamtang te chu vana tangin no chua an nita ani Vântirhkohte chuan indona chu an beya setena chuan pathian fapa le athun huaya intulu te chu hne atum tlata nima sela Vântirhkohte dik le tha te chuan an hne ta a setena chu a haute nen vana ta an peithlata a helna hong thalote setena chuan adin hmun thar chu makti in ading ringa alhimna abova akianga Vântirhkohte omte chu an thlir kwala tun ma hlim takni thin kha tuna vana tang no chua an ni ta sia engkim adang lam zo ta veka an ma ni siam tu mel an na pu ve thin kha mel ngui le beidong mel an puta an zinga chuan boina in rem lo na tak taka in pu mo na hlir ani ta mei setena chuan a helna ngong rap thak tak te chu a hmuwa a hmalam hun le chung zong top na tur chu ngai tua thangam lovin a khur hial ani pathian le a fapadu tak lim le lom taka fakna la sak hun alo thlenga setena kha vanzai pol shwai tu alo ni to a ani chuan a kimha saber chu an la a ti chuan Vântirhkohte rual te chuan an zom ta thup thina pathian le a fapadu tak choi moin van chu rimoi ro pui tak main a khat thin ani ma se tuna chuan rimoi ngai nom ber ni telovin in rem lo na thin rim in hau thom hlir chu hel shwai tu chim om chuan a sheta me ani chibai buk hun Vântirhkohte eng le thiang hlim hote pa ma an kun hun chu alo hnai ta a van hla sain an lungrual thei talo chatuan pathian ma a za taka kun le choimoi tura a ma om chu a om le to don silo setenan athil ti an thlir le chuan a khur hiala mani chawa omin hun kalta te tun hun le nakin huna ruwa man tur te angai to a mer ro pui tak mei chu thlipui angin ain soina sa a Vântirhkohte pakha chuan vana tangina rongkal bela setena chuan lo kovin Krista biak theina rem chang siam sak turin adila hei hi phalsak ania pathian fapa hna chuan he a helna hi asima pathian tu sakna chantir le theini achak thu a thlena ama pathianin alo da to na din hmun chu chantir le a athu nei na fing tak hnoya in tuklu a in huam thu asoya setena lungai na chu Krista na tra puya ma se a hna chuan pathian ruwa chuan ani chu vana pom le ngai na om to lo ani a thin lunga chuan helna chi te alain phum reng si a pathian du sakna din hmun lua le ngai na atana om to lo ti setenan a hria chian ta ka chuan amma aya na sa zo ka huat na le thin rim na nen angai theilo na chu alan tir ta zo ka van kongka lu tir le phalsak ani don lo ta ka chuan kongka bula chuan lo changin Vântirhkohte lut le chuak te chu musit le deu takin in hnial puina tur alo zong thina leile mishing siam na chu Vântirhkohte rin omte chuan lim le lom na hmuna an lo kom thin om ve te lo te chu an sun ema van mi te chuan an thil chan tak chu an hria a leia cheng tur mishing siam an ruwa man hlen dan tur Chungchanga pa chuan iswa chu a berona thil siamna khan varpar RC eng berle choisan berber ten Krista ro puina faka awrualin apian na thu po lomna hlate in an puang boka pathianin leia siam khan tlang sang le tlang te le phaizol te omin chungkara chuan luite le tuitling te po akhat moi tokin a oma leikha phaizol zau do engot anilova thlir tinuam turin tlang sang vak lo le tlang dung te an oma tun lai sang le bung vut ang chi chu anilova nuam le moi tak an ni jok pathian ku chuak mak le moi tak te chu thlirin Vântirhkohte an lom thiam hle ani
khovel le mishing siam na chu Vânpuii chuan ti tak zeta tuipuin an hlimpui hle ani mishing te chu thil thar dang lam tak an ni boka Vântirhkohte do tu ni in mishing chung kwa chu pathian an puya siam athil siam te zinga chung nung ber an ni lalpan adamakha athil nung siam dang te aya ngai to na chung num bik nen athwama ariu rungai to na thil ti theizia chu Vântirhkohte aya hnuai deuh chia ani Isua Krista mangalalpan kan khovel asiam vele adamale evi te chu heden huana ada ngala mishing zongzong te nu le pa te chu ama mi zia putir tumin abeidon ti setena chuan apuanga lalpan adama hnena evi ahlan khan chu hun ser chu pathian Vântirhkohten an hmanpuia heng swal nei lo nu patuak te hian silfen phua chop anin bel lova Vântirhkohte poin an in bel ang eng le ro puina athuam an ni pathianin mishing kha ama ro puinan asiama fiana le endikna an paltlang hnuwa mishing chung kwa chu van chung ko zinga mi an ni theinan pathian thil ruwa man lok dan chuan van kha mishing chung ko hmanga ti kha le ani setena le a Vântirhkohte tlukna awanga vana hmun lo ruak ta te chu lalpa tlan te hmanga ti kha le ani don ani adama le evi te edena pathian thil siam tak tin reng kha moina fam kim nei siam le adama le evi te hlimna turatan pathian thil siama engma kim lo chu a om lo na in a hmangai na ro pui tak tarlan nan pathianin an pualin huan asiam sakngat ani an hun then khat te chu hlim taka huan en kol le chemoinan an hmanganga hun then khat chu Vântirhkohte lo kom nan an hmang bokanga an zirtir na lo ngai thla in hlim takin an ngai to zui chinang an hna chu ha thla ka ni lova nuam le phuna siam tu ani zok ani adama chu pathian ma a mipa wanglai tha nein adinga atak sapeng zongzong te riu rungai to na te chu puitling tak ani ba ka in rem le in choi moi tak ania thil moi tin rengin a hwal vela ni tinin Vântirhkohte nen anin betlang china mishing siamani hmain pathian dan hi alo om to a mithiang hlim te mil tura herrem ania Vântirhkohte opnan po man ani mishing kha endik le fia turania pathian fiana apal tlanga arin omzela fiana masaber nuwa po diktaka a chuan thlemna danglo omzel turpoin atibuai to lovanga Vântirhkohte tluka choisan ni in chuta chin chu thi theilo ani ve to ang setenan mishing tlukna tur arwa man setena chuan ama zui tu Vântirhkohte hnena chuan pathian hnena tanga adama le akopui evi te chu sak atum thu ashila engtiang kongpo ati thei ani pho chuan thu oilo turin a bumanga ngaidaman ni theidan tur kong pathianin a ngai to sakanga ama le Vântirhkohte luta te poin anzar zovin pathian za ngaina andong le thei meang hei hi alo hlo chamta ani le adama le evi te nen an khosa ho meang pathian dan an bo chiat ve pho chuan an ma ni ang puka athin urna tuar tur an ni ve mei don si a an bo chiat na chuan heldin huna adin tiranga adama le evi te nen chuan an in anganga an nei edena chuan an chen pui ve mei don ani chuba ka huan lai taka nunna thing an thleng pha ka ni phei chuan Vântirhkohte thiang hlim te tlukin chakna an lo nei thar le anga pathian meu poin an hnot chuak thei to bik lowang ti in a ngai to a setena chuan a Vântirhkohte swal ho te chu a berona chu na khir le rap thlak thaka in hmang tur chuan an in lungrual tlang vek lo ani chuan chu na hlen tur chuan an zinga tu kuta ma ada don lo ti a shila chu na chu apoi mo don ema wangin len chuak tura fing tok tur chuan ama chia niin angai ani ani chukal sanga arwa manati puitlin dan tur angai to chunga thil om dan lo ngai to ve turin adua adama le evi tlungna nge tur thu ngai to chuan setena chu ain thiar fil hima an tlukna tur thil angai to chu a fu lowang ti po hlau thong hle boka lo lo tlingta po ni sela adama le evi de chuan pathian thu pek zom talovin pathian dan chu lo bo cheta ma selang ani setena tan enge hlok na omang adin mun a tha chuang hek lovanga ati dik lo na apuang meilek ani zok don ti te po chu angai to phak veka
pathiang limna khat le lim em omdun adama le evi chunga shiomna le topic na ama tuarang ahan thlentir ve tur chu ahan ngai tuangun chuan a khur thei hiala setena chuan ariu rungai tuana mumal manglo chu tikiangin ahan in tikhawa shwai to bulpui ber ani na inshia in pathian le afa pathu nei na le thilti theina chu engkim huama bezel turin ain laru le so sawa setena chuan pathian siam khovel te le van mi fing te ma chuan pathian dan hi zom the ani lo ti fin fia atumani ti apuanga thil thalo lo thleng thei lo dal dan tur ngai to turin pathian in Vântirhkohte chu a ko khoma van ro rel na chuan eden huana kala adama hnena mel mapa be hlo thon omin a omani ti sha tir tura Vântirhkohte tir an ti tluwa chutianga tan chuan kan nu le pa masa te kan turin Vântirhkoh pahnih chu rang taka tir ngal ani ta ani kan nu le pa masa ber te chu hla om an mani ti che thei tur laka volok na pek lowin an om lo van mi te chuan setena tluk na chanchin te an mani ngei po an boral na tura a phiar ruk dan te pathian sokar ni phung dik tak le sualna dal fapain pe thlaka tum dan te chiang takin an shila Vântirhkohte chuan setena bum na laka chuan film khur turin vokhana an pea thathla hlek lovin a beizui don ani pathian thu an oi chung chu engtin ma atina theilova an mamo chuan Vântirhkohte chuan englai point an pui thei a thlemna masaber an hne phut chuan van thucha king tu te ang bokin an him theang nima sela thlemna an lu to chuan an nungchang a kholo to a setena do turin chakna an nei theilowang Vântirhkohte chuan evi chu athil tina apasal laka kal sang lo turin an shila chuti lo chuan mel matlu to kha atong meang a sanga nom ve chuan an omdun ai chuan din mun lo om zoka an om don ani Vântirhkohte chuan chia le thasiat na thing chungchanga pathian in shia tirna alo pek to te chu thataka zom turin an shila thataka thu oi chu an himna aniang he mel matlu to po hian chia le thasiat na thinga chia hian an ni po theina chu anei theidon ani adama le evi te chuan Vântirhkohte hnena chuan adu zong ti chu an hlimna sang ber ani awangin pathian thu pek tarlan chu an bo chengai don lo ti an soya adama le evi ten o inchoi taka fakna hla an sa chu Vântirhkohten an zom ve a eden huan hmun nuam taka tanga an hla te an sakrin tel tel lai chuan hlim taka pa le fapa faka an zairi chu setenan alo shia a chutianga alo ngai thlak chuan a it sikna huat na le riru chepu chu alo zuala a hote hnena chuan thuoi lo tura an ni be atum ru zia chu a shila setenan rul pui mangin evi hnena thu asoi be sei lo zonga thilati theinan setenan abum na man ruwa ne na in me tak rul pui chu man ruwa mangin ain bol danglama chuti lai chuan rul chu thil siam te zinga fingber le moi ber pakhat ani thla aneya a thlovel na te chuan rangka chakrong le engtle moi tak aneya evi chu a pasal hne na tangin akal sanga pathian thil siam moi tak tak te chu a thlir kwala pangparong moi le rim tuite thing le hnim moi na te chu munom ti takin a thlira chia le thasiat na thing chungchanga pathian in khapna asiam te chu angai to zui neu newa lalpan an thil du tin reng phusuk saktura nyang nar taka apek chunga chuan a hlim hle meya heng zong zong hi kan chen tura pathian min pe kan isia kan ta ve kani atia pathian khan huana thing tin reng hi zalen takin in ei theang ma se chia le thasiat na thing ra e ro hi chu in ei turani lo ati kha ti te angai to a evi chu thing khabul thengin awaka engtin nge he thing moi tagra hian thina chu thup ani theile ti in angai to a chuta athil sha chak tak angai to lai tak chuan o danglam deuh hian aron soi ta mei chu mak atia ni e pathian khan huana thing tin me hi in ei turani lo atiem ni evi khan aril ruangai tuana ring takin alo soi chuak ani ti rengai shelova chu wang chuan rulin aril rungai tuana ang ahan soi chong mei po khamak ati hle rengani evi local sanglai chu onem le ngai no be shiat nuam takin ani seten chuan alo bia a ani chuan rul pui lo tong chuak ta mei chu makati hle meya
a hmel that le du chung chuan na lai te chu an fak vela chu evi tan chuan hriat hreawm ani haulo mei evi chu bum fak der le zem at ani ta Romuanpuii chuan a riru chu ngai tuana te a hriat sak vek tak tak emoti in ani chu fingviau ni tura angai ta a heti hian a changa huana thingra te hi kan ei the sin ma se huan lai taka thingra e ro hi chu kan ei thelo pathianin in ei tur ani lo to po in tok tur ani lo chu ti lo chuan in thiang min ti ani ti in Romuanpuii chuan hmeichhia hnena chuan in thi te ulo me pathian chuan in ei ni chuan in mit alo waranga pathian ti angin a chia le a tha hria in lo omdon ti a hrireng ani chu atia heta hian dot pa chuan pathian thu chiang taka tarlan to kal che in thila soya setenan evi hnena ani chu thi theilova siamania atan thi the ngaina omlo ati ani anhena chuan hriat na thinga nei pho chuan an ru lo fingin zau zok le sang zok lo ni in ama tluk hial an lo ni mei don pathianin a hriat wanga ni ti in a shila evi chuan Romuanpuii thu soi chu thil fin thlak tak ni tura angai ta a ei chak mel putak chungin theira tui mel tak angalang chu a thlir vongvunga Romuanpuii la chuan tui ti om takin a ei vel buka evi khan pathian thu pek Chungchanga kha a soi u chuak dewa evi le adamate hnena khan ma se chia le thashia na thing ero hi chu in ei tur ani lawa in ei ani chuan in ei ni chuan in thingei don si ati ani evin Romuanpuii a hnial na khan he Chungchanga to po in tok tur ani lo chu ti lo chuan in thiang ti kha ama soibel ani heta tak hian Romuanpuii ver therna chu alo langta he evi thu soi tak me hi remchanga a hmangzui ta ani he theira an e atang hian an lo sang zok anga hriat na zau zok an nei don ti a shila ama ngei poin chu theira chu eya alo tung theita ani ti a shila ama tlukaro puyan ni hlawin lalpan an khoi thei lovada in theya fin na le chakna thlen theitu omawang chuan an ei le to phal sak lo ni omin asoya evin hriat bel zel chakna aneita a chulai hmun chu in thiar filim san telo chuan Romuanpuii thu soi chu angai thlata zoka Romuanpuii chu man ruwa aron man ta ka chuan eviri ruwa khan mel matluto chu ani thei meang ti lam reng alang lo adamale evi te din hmun omzel dan tur thutluk na siam na tura in be na chungchang chu hria chak emin vanlam khovel chuan an lo thlir renga swal na tran chuak tu setena thu soite chu Vântirhkohte chuan chik takin an lo ngai thlarana pathian thu pek te aya ama ngai dan ada chung nun jok dan te ngai tuana kailek na manga pathian thu pekin ngong engma anei lo tia atarlan dan a zonga van mi te chuan thlem tu chuan nu pathiang hlim te chu bumin a fin vervek na chu an pom meang ti hlau thung takin an thlira setena chuan pathian chu bum tu le a thil siam ten a thil thlon pek sang ber an don phal sak lo angin a pu a setenan pathian nungchang apu chia dan ama mi zia zok chu nei anga apu le thlau dan te chu Vântirhkohte chuan riru hriawm le makti in an lo ngai thla a ma se evi thung chuan chu tianga diklo taka pathian thiang hlim le chung nung pu chiat na a hria po chu makti na po anei chuang lo a hmangai na tarlan na te kha hrirengin a pasal hnen lampan san chu ni ta zok se chuan thlem tu thlem na fingver ther tak laka chuan a him ni mei tur thlem tu chuan theira chu lovin evi chu a pea ani chuan a kutin a lo la a thlem tu chuan to ringot po kha khap in niam ni kha ati vela anhena chuan theira chu adeka akeng vel ang tho chuan a ei po in thil thalo le thina ani lo zia chu a hre chiang meyang ti in a shila choble chila pathian thin urna achunga a thlen nga lo awang chuan evi chu angam pasota thlem tu thu soite chu fing le tik ni tura angai ta me a eya tuya ti phian mei le nga la aka ta na tui tak ni in angaya theira chuan ama a ngong du om takte nei ni om te in angai ta boka chia le thashia na theira shimshima kha chuan han e ngong thalo nei the turin tur om lo kha thing kha pathian chunga anrin omna fia na na huana da ani